Government Complex, PYD inkhawm kim zan hmang turin PYD member zawng zawng te Lalpa Isua hmingin kan sawm vek ta che u. May ni 13 zanah PYD khawm kim zan kan nei dawn a tah chuan tel vek tur PYD member zawng zawng. Government Complex PYD member zawng zawng te chi bei vek ule. May ni 13 sanghnih 19 thawhtan zanah PYD inkhawm kim zan kan nei dawn a, hetah hian PYD member zawng zawng te inkhawm theuh turin Lalpa Isua hmingin ka sawmin ka ngen tak meuh meuh cheu a ni. Ni 13 zana inhmuh theuh kan tum dawn nia. Government Complex PYD ten May ni 13 2019 ah inkhawm kim zan an hmang dawn a, chumi ah chuanin sikul ve chak mai mai a, amaherawhchu hei inhmuh angin. Hei chu ka kal thei dawn lova inhriat angin hei Birpara lamah ka awm a, chuvang chuanin a hmang tur zawng zawng te Lalpa thlarau awmpuina hnuaia hun inhman ngei theih nan duhsakna sang ber ka hlan a che u. May ni 13 sang nih 19 zana Government Complex PYD ten inkhawm kim zan an neih turah inkhawm vek turin ka sawm cheu. Government Complex PYD te PYD inkhawm kim zan hlim taka inhman theih nan duhsakna sang ber ka hlan a che u. Government Complex PYD te ni 13 zana inkhawm kim zan inhman turah hian hlim taka Lalpa awmpuina nena inhman na turin duhsakna sang ber ka hlan a che u. Complex PYD te May ni 13 zana PYD inkhawm kim zan hlim taka inhman theih nan duhsakna ka hlan a che u. May ni 13 thawh chan zan Government Complex PYD te inkhawm kim zan in hman tura hun hlimawm leh nuam taka hmang turin duhsakna ka hlan a che u. May ni 13 zanah kan inhmu vek dawn nia. May ni 13 zana Government Complex PYD ten inkhawm kim zan in hman tura hlim leh nuam taka hlawk thlak taka in hman ngei theih nan ka duhsakna sang ber ka hlan a che u. Ni 13 zana inhmu theuh kan tum dawn nia.